với hi zun ni som pasari ni lai ni ania hei anu nen với nga kan fe le a lo thlawin kan kala chuan thlai omang te kan la khawm pa ngal bok dona tuna hian hei chafak kan bang to a hang te kan han sawng mek a chuan hei ruah a rawn sula sur han hi a fu khawp mai hei kan bun lo lai takin a rawn sur hlauh mai a ruah hi a tih zia khawp mai hei thlak atang hian an thlir la mawi em em mai le ngala ni salo hei ni sa ai chuan tiang ro sur a thawh pawh inawm zawk dei ni te chu ni a ruah hi hei a tla tam ve lo khawp mai tihian an eilawng hi kan han bawr anga chuan hei tungkum kan thlam hi a hul khawp mai a zia khawp mai ni kum lampang kha an thlam kha hul lo khawp mai a tong hulna tur lai te kha zon chat te kha ngai tiang ni te chen ni a chuan kum chu hei a hul tha khawp mai khoi lai a pawh hian amila a zia ni hei meilum pula thawt hi ni ama chuanin hei hi kan cha meh tu ania hei berul mai an ni a tui pum ni kan thlak tel bawk a tui hi kan han pai ve le zau zau thina chei te hi tui le zual dawh bik a alam han keng tel te hian maw ten vel te chu ni a chuanin hei lo thlaw tur hi kan nei tam khawp mai a nim hi thang dawh sia hei thlai pawh kan thar tha a thlai na ngei bawk a hnim pawh na ngei bawk a thlaw tur kan nei tam viau ani chuan hei wangvat hi a awm zau zau a an kai ve le nalh nalh a an zuk puar thi lung zel mai ni maw chuanin hei voin hi video siam em pawh ka tum lo ma se hei ruah te an rawn tla le a a lang mawi duh dawn riau ka hria kan han siam ve le hnu ania video siam vel hi ani nom ve duh riau a ngai le ngai tih lan deuh ngor ngor hi a ho riau in ka hria kan thla hrung daw ka siam lawng ka ti zeta kan han siam hnu le ni a chuanin hei kan phong mat thal pawh fresh hlawm khawp mai hei a tui hmel hlawm ania a pian hi tha hlawm a tian a la hmin lo daw kan la nghak a chuanin hei a nuam ve lo em em mai a tia ruah sawn hnuaiah thlam a mei thuk pula han awm thei tian hei a bulah hian vei mim te hian a roi lam maw hang tui duh em em mai ni tiwan a rem em em mai le ngala chuanin lo thlaw deuh ngor ngor ani chu hma lampang chu ha thlak ve trep ani ruah tui hei kan hmu tha dawn khawp mai a kan buh ho pawh an ngei khawp mai hei a lian chak khawp mai a hmun dang vel a ke ni a phun hnung zawk tuh hnung zawk kha a la te zawk deuh ke ni hei ruah tui a dawng tha ngala a lian duh khawp mai hei tui pawh kan hniang hna le a mawi khawp mai hei lang hring dup mai a thiang kuk le ngala ho lampang kan thlang lampang ho khu an fe lovin ka hria a ho hi kan lo atang kan thlam hmuh theih awm ve thun ania khutah kan thlangah khuan ni ai hla an nei ve ani chuanin hei buhmun hi kan han thlo tawh a kan han thlo chhuak tep tawh a buhmun hi thlaw la har sa lutuk lo buhmun tak hi chu chuan hei chhum pawh la awm khua pawh la dul khawp mai la sur zel mai ni ruah hi ti tur vak hi hei a awm rih lo a kan ei siam hmin kan nghak a tiang phone te kan khawih a tiang keipan video te kan lo la kual vel mai mai ani hi a dam thlak viau hle tunah rih chuan hei ve thung hi ka zo purun rawt tui em em mai ani hi tui deuh khawp mai lamah phei chuan choi hma thingpui san hang kan dawm le zuai ni hi hian nam thlak zonah hian hi le alo hmin ta e tui le dawn khawp mai hei mi chauh te hian chaw kan ei teuh zel mai ni maw kan pahnih hian tihian hei video in min tin ran bik a tia min ran tin ve vel ani hi
tuna hin ro hi hei sur bang dewa tian hei kan vei mi ro po min chap min chuak chap tian kan choi lai lo clear le mai lu au Ui, haka thil ro chu ka in chir. Ona chu ni chira. Aji no ken nge ngai. Ai en ro. En de da ngai. Tu ma ban chu ro nong de si la. En sai fu stay fast is the hand is a trap. Shut Sutut. Yan ba may ray om em dàn không? Ini men bak zelo. Ka iro ni tu do. okay Ni uneng kan.
Con thôi leo mà sẹp chặt cái giọt hay lỗ thủ đốt rất là Cùng chọn con ngọt. Hello, làm thế thật không? Con in là con ơi. Van Zawng Ba in Zulor Penglen Khawm Kim Chin Thlai Loi Zal Nan Rum Trong Silo Hey Zawng Ve Se Len Thiaman Zawng tua pon Thlai ni Chun rola varingia Khring sual yang chun Chun ni pui sen Hnuaiah Trong thiên lai cái linh tư khi sắp mua sẽ tìm chia môi có dung nên môi mong nghe thế chẳng về sẽ lên theo mình Zawng tua con Thlai ni Chun rola varingia Khring sual yang chun Pen lệ dài đầm Và quay thâu lệ Miri pan Bar zalon za li zang Khring hi ga drop we tree Hey chẳng về sẽ lên thiaman Zawng tua pon Thlai Chun rola varingia Khring sual yang chun Pen len thiami Lo leng le lo kan runan Almost ide Hnuaiah kan kiu hong O thế chẳng về sẽ lên thiaman Zawng tua pon Thlai ni Chun rola varingia Khring sual yang chun